ole koshan mi puite kan lalpa isua Krista mingin chibai kabu ka cheu hei voin chu sermon tharnen karon le ta a ka sermon tur hi topical sermon ni in ka thin lunga voina kan thu pui tur mang hian soi tula ka hriat tlata wangin he thu pui hi karon thlang ani a kan bible chang in ngana tur chu Johana bungthum chang som paruk Pathian in khovel mangai ema chuti chuan afapamal nei chun ape a ama chutu po aringa piang an boral lova chatuan anun nan nei jok nan ti ani hey thupuyatan Pathian Hmangaihna ti mangin Pathian thu kan ngai thla ho don ania ashe to kanom poin ngai thak non le hi athave rim thowa chuti rualin ka soidan tur angalangai thangai lo kanom phei chuan kan hlok pui nge ka be sei tlat ani chuwangin koshan mi ten khongaya thanem ngai taka minlo ngai thak sak turin kan ngen le masadu cheu ani ti chuan pakhatna chuan Pathian Hmangaihna chu enge tin kan da a Pathian Hmangaihna chu agape ania asa prong chuan divine love ti ania Johana bungthum chang som paruka kan muang hian agrik trong lama chuan agape sen na manga he hi agapao ti atanga la kania agapao hi agape verb form ania chumi omzia chu Pathian Hmangaihna chu delkil engma nei lo le nial na engma om theilo khop Hmangaihna ma ni in hlan na le ma ni in sen so na na satak kengtel Hmangaihna ani he Pathian Hmangaihna thil ti aron lang chuak agapao Hmangaihna hian thil ti aron kengtela he Hmangaihna hi phurna so san wang emo mai maya ron omani lova chiale thashia na thiang tak atanga ngai tua na du than na fim tak manga thutluk na siam na atanga ron chuak Hmangaihna soina ani ti in mithiam te chuan an soini esle MacArthur te shilfiana kai ko patang hian he Pathian Hmangaihna agapao ti hian shilfia taila achiang mai ome Pathian Hmangaihna agapao chu Hmangaihna zonga Hmangaihna fir le thiang hlim ber Hmangaihna zonga sang ber ni na hau tu ania he Hmangaihna hi phurna lam ni lovin du than na wanga lo omania athil Hmangaia kha amoi em wang emo adu em wang ringot lama in ngat ni lovin athil va Hmangai kha a hlut na tak va hriat chian na atanga lo omania chuwangin he Hmangaihna hi a Hmangai tu zia le a Hmangaia zia in aron hrin chu ani e tin da taila achiang mai ome ti chuan a panina tan chuan Pathian chu Hmangaihna ni tin kan da vele a Pathian chu Hmangaihna ani ti hi kan hriat non le fo apoimo ome thon khat Johana bungli chang riata chuan ti hian kan hmu a Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hrelo Pathian chu Hmangaihna ni si a tin kan hmu ani hei hian a hrilfia chian em mai chu kan Pathian zero pui tak chu mani hlim na le lom na chau ngai tu alo hlok na eng ma tel don lo po ni sela midang te ta na in petrin in seng so thin Hmangai Pathian kan nei ti na ni chu phu hau lo te hne na delkil om hau lova Hmangai na lan ti thin Pathian ro puile that tak ke ni isua ring tu te chuan kan nei ni mi then khat soidan phei chuan Pathian je pui ber chu Hmangaihna ani ti te nan soi thina apom hle in ka hri ani abik takin misual te tan hian Pathian Hmangaihna hi avahan hlu zual em tiro u Hmangaihna hi Pathian je pui ni lo selang chuan mitam tak chu shrem huna kan liam to mai om mange nima sela he khovela hian misual te nima ila Pathian chon do thei takin a Hmangaihna mitin min thli reng thin ani anhen lam kan le thun ngak lel takin min lo thli reng thina fam kima aduan mi hring te hian eden huan atluk na awangin kan fam kim na hlo to ma ila fam kim lo chung hian mi hring te hi a Hmangaihna na sataka wangin afa Isua Krista khongaina wang chuan voin thleng hian do theile Hmangai takin duat takle du sak takin min en kol fo thina ni hi
lalpa chu fakin omro se ti chuan a pathum na chuan Pathian Hmangaihna lan chhuah dan tiin thupui kan then vele a Pathian Hmangaihna lan chhuah dan hi mihring rilruin a hra thiam phak vek kher lowang nima sela kan hriat thei chin atangin chi thumin kan then ve a pakhat na chuan beidon na hmuna beisei na thar min petu ani tiin kan da ani mihring tluk na awanga Pathian hrem na hi Genesis bungthum chang som panga na kan enchon ti hian kan hmu a tin nang le mei chia hi ka indo ti rang chewa I thla te le a thla te kala indo tir bokang chumi chuan ilu ala ti thitlinga nangin ake artui ila ti thitlingang ati a helai tanga kan hmu thei chu tluk na thila in nam hnoi mei chia le rule le an thla te ve kha Pathian in a indo tir tur thu kan hmu a mei chia le a thla te chuan evi thla mihring te le lali so lo piang tur kha en tir ni na langa chuti rual vek chuan rul tha te khian setana le atir ko ram huai te le angel tlu te le mihring ta zinga po setana thimlal ram ta na thok tu te an ni na lang tel bok ani ti chuan Pathian hrem na awanga indo na lo tura hian Pathian thutluk na chuan mihring te chu setanan akhoya ati bai tur thu asoita a Pathian in setana hne na ake artui ila ti thitlingang ati hian asap tonga chuan strike ka hmanga chu mi omzia chu setana chuan mihring te chu avuak le ado phal sakani a ati du da le ati nan a phal sakani ti atar langa setana vek hne na Pathian in a soi chumi chuan ilu ala ti thitlingang ati hian asap tonga chuan crash a hmangthunga chumi na entir chu lali suwa mei che tha mi local tur chuan diabola setana chu athu nei na ati chiat tur thu le kongeng kima anni fai vek tur thu asoina ani lalpa chu fakin omro se mihring chuan lo ti sualin Pathian lo tluk san to ma sela Pathian ro rel na fel tak chuan mihring ta tan beisei na thar chandam na ro pui tak min buat sai sakta ani mihring chuan Pathian hrem na hmu rualin hrem na lakata azal len theina turin diabola lu ti chia a athu nei na ti chetu tur ne tulali suwa Krista chu pek kan ni tur thu Pathian in a puang telta ani heta hian lalpa chu atop mai lova savun kor fual te hak tir boka hei hian diabola kut thak noina laka tanga an filim zel theinan le Pathian mal som na he khovela ngei po hian an don theina turin Krista in hlan na entirnan du sak takin Pathian hian mihring ta chu a hmangaihna le a khongaihna wangin min lo hlia khu ta zo kani lalpa chu fakin omro se a panhina chuan hreom na kan tan mal som na chantir tu ani tin kan da vele a ole iril ruwa chuan ani le Pathian chuan mei chia le adama kha an chia lo sia kha an chia kha hrem na ani ati ni ngai to mai thei nima sela ka soidu chu an chia chu ani nge ye hrem na po ani nge ye nima sela kan tan hrem na an chia chu mal som na kan tan na thatur alo ni dei zo kani tiang deuh hian ziak tu pakhat chuan thiam takin a ziaka apomom hle in ka hria longlian tak tuipuya pilme ka tuin nge in sa seng tura in ral ring turin longa chuang te chu hril lowang chu long zoi muang a tuilut pilme ka chuan an long captain chuan hadam takin om ula ein in ula in tihlim ula chol hadam in zan mu po ching siai siro ti in hrilta sela long captain swal tak ami te tuipuya boral tura hruai tu le du tu ani kan tinge yang chu tiang ang deuh chuan long captain fel tak zok ang khan mihring in Pathian atluk santa ka wangin Pathian chuan a khongaihna na sata ka wangin mihring ta chuan Pathian an zon theinan an in ral rin theinan le an din hmun atanga Pathian an nau theinan ti salam hong thila an chia alo ta zok ni in alang ani he an chia hi mihring ta chan chu akanom theina tura ta na mal som na alo ni ta hlau zo kani chu then kha chuan an chia lo lovin nuam satakin mihring te kha omta sela anuamin khovel nuam taka kan omani nge om sia ti in du thuan sam viau mai thei chu tiang chuan thlengta sela
Pathian hian mihring te hi min hmangai lo kan ti zawk nge yang khowela hian mihring te Pathian ne na then hran kan ni to hnuwa po tluk hma ang khan nuam sat takin an chetel lovin Pathian in akal zel phalta ang sela mihring sual na in avor top at hengin a rin Pathian min autir tu tur nat na om to lovanga Pathian min zon tir tu tur she om na om bok hek lovanga he khovel hi a cheme ka ni ti le Pathian an chedong ani ti hriat na kan nei don lo wangin tuman Pathian lam hoina chang an hre lovanga tuma in Pathian an mamo hek lovanga tuman boral me kan ni ti in hriat na nei lovin chandam lovin chatuan boral na an lu dia kang ti ahlom zok em ani chu wangin sikula te san nei apia nga tong trai na tam tak Pathian ne na a chho arin omang hian khowela sheom na le mang an na buai na le nat na alo thlen chang hian lalpa min au tam tir tu le kan be sei van ram chu ani ang taka Pathian ne na chen tura be sei na min petu ata na man ro tangkai em ani ti hi kan hriat avan poimo tak em mihring chuan tharau chandam na chu amamo masaber le ata na poimo berani awangin Pathian chuan mihring le khovel tan chandam na kong hon ani theinan an chia lo ta a chu eden an chia chuan he khovela chiat na thlen fo ta thina heng chiat na le hrom na te hian mihringa Pathian a om zia hriat tirin Pathian ko na chang le zon na chang a hriat tir ta a leihi an chedong le boral mek ani ti hriat na chuan achunga cheng mihring te a chandam ngai kan ni ti kan in hriat chuat theinan alo thok ta zo kani Pathian fin na hi avathu kin avahan ril tak em tira u khovela sual na nat na khwarel chiat na le chiat na sang thleng te hian chandam tu kan mamo zia Pathian an chiam mangin atar lang chuak ani ber mai ome chu wangin hreom na khowela kanom chung hian he mihring tluto mi zia hian Pathian hne na hoi theina turin le chandam na alo chan theinan Pathian chuan hreom na te po a thlen alo phalta fo mai ani lalpa chu fakin omro se Pathian thuin Pathian hmangai tu ama ruat akovate tan chuan an that na turin eng kemena tho sak thina ni ti hi avadikin avapum tlak te lul em tira u ti chuan a pathum na tan chuan adua piang te tan chandam na min buat sai sak tu ani tin kan da vele a Pathian thu chuan ti hian min hrila mi then khatin muanga an ruat angin lalpa chu athutiam konga chuan amuang love tu ma boral du lova mi zong lo sim du in nangma ni lama ado the ni zo ke ti in min hrit ani Pathian chuan mihring atuat tema hi boral na kan lu zu phal hau lova mole sima an hnen kan pan hun hi angak fo thina he khovela hian arong bol tu te kal tlang ngei point min som fo thina ni hi Pathian hmangaihna hian a hriat lo ka te tan chuan theibik le tibik a nei lo zia alang chiang hle in ka hria chu wangin min ko mek lai hian sima an hnen pan tu kan ni hi atul tak zetani zohana bung khat chang som ni pakwana chuan tina tu ka chuan zohanan I suwa a hnen a local donin a hmu'a tina soya ente u Pathian beram no khovel sual kalpui tu tur so tin kan hmu'a hei hian chiang taka atar lan chu lali suan khovel sual na akalpui ti achiang hle ani khovela mi then khatte sual atilawa khovel sual ati ani khovela cheng kan nia wangin hei hian mihring tung chho adama thate zong sual na huam vekani ti kan hriat thara poimo hle ome lali suwa chuan tu te emo sual na chau aphur lova khovel sual aphurani ti kan hriat apoimo hle ani tin hei chawani lova Korinthon ni bunga chang som pangana chuan tin anung ta chun ma ni ta nan nun to lova an thi aya thia thole atan chuan an nun to zong na turin ani mi zong thi ai na thi ni ti in kan mu boka hei hian atar lan chu lali suwa chuan khovel sual na chu phura mi zong sual na chu phurin mi zong thi ai na thiani ati na ni tin kolosa bung khat chang som ni na chuan famkim na tin reng chu ama om reng le
across thi sen chuan rem na lo siamin ama chuan engkim ama nen in rem tir hi palung ni zong takani si a ama ngeya chuan leya thilom te po vana thilom te po ama nen na in rem tir hi ti in kan mu a helai bible changa tanga kan mu chian em chu Pathian in lali suwa cross thi sen chuan in rem na asiama chu in rem na asiam na thuthung chu amma in rem lo le in mel mak thin pa Pathian le leile vana thil siam zong zong te in kar in rem na chu ani ati in ani chu wangin mi tu po in sima lali suwa hne na atani tura a in pumpe ka lali suwa alorin chia hian Krista Isua thi sena chuan Pathian nen in remin kan lo om ta thin ani lalpa chu fakinom ro se tin Pathian thu chuan Pathian in khovel mangai ema chu ti chuan a fa pamal nei chuna pe a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatua na nun an nei zok nan ti in kan mu ani Pathian in Krista thi sena mi zong zong nen in rem na thuthung min siam saka he in rem na thuthung hi mi hring tung chho sual ngai dam du tua piang te tan an sual zong zong ngai dam na ani he in rem na thisena hian adama tha te sual na zong zong ngai dam na chu oma chu wangin Krista thisen ring tu kan ni hi apoi mo ta ani he in rem na thuthung ring tu apiang te chuan lali suwa thisenin in rem na pa Pathianin asiam an sual na ngai dam to na chu atakin an chang ta thin ani Krista thisena sual ngai dam na le tlen fai kan ni to na chu ataka chang tu kan ni hi avan poimo te lul em hei hian kan nun pum pui chu min thak danglam sang don ani thon thup pakhat kan soi lokanga hei hian ati chiang vio ome voi khat chu sikul no pangin fiam na mun pakhata hian an zirtir tu pakhat phai lam ronjin ho chuan sweet le lollipop hi a sikul no pangte ta na ron hon tru maya an sikul ko tual zo lai tak maya chuan dingin ti hian auta a no pangte u lo ngai tharo u hey school no pang zong zong te ta tur sweet le lollipop phai atangin tam tak karon hon chewa adu apiang chu kan hne na local u la lo la ro u athum tui te mai nia tin auta ni chu sweet le lollipop chang tura in ngai tloma an zirtir tu pan khenga piang te chu sui thum tak chu an zirtir tu chuan alo pezela ti chuan no pangte chuan atui zia te athum tui zia te chu an lo hreta ani he thon thu te khin na ang deuh hian mi in chan dam na chu an lo chang thrin ani chan dam na chu Pathian in a buat sai fel vekto a Krista hne na min pe fel vekto ani kan sual ngai dam na le kan sual na ti boral na thuthung chu Krista thisen le taksa a Pathian in min pe fel vekto ani mi zong zong tan he Krista Isua chandam na kan sual ngai dam na le nun thar chu adu apiang te tan mani nun huwa a nunin phata nun chan huwa ma in ngai tloma lali su pan tu tak tak te chuan tharau thiang lim puina hnuaya Krista chandam na chu atak ngein an lo chang ta thin ani lalpan chu fakin omro se zohana bung sari chang somthum pasari tang somthum pukwana chuan ti hian kan hmu a tin ku triak don ni ro pui bera chuan Isua dinga a ava tu po atui hal chuan kan he na local sela in ro se tu po miring chu Pathian le khasoi angin tuinung luite apuma alo luang chuakang ati a chung thu chu ama ring tu ten tharau an la nei tur thu asoina ani tharau chu pek ala ni ri lo Isua chu choi moya lo om lo wangin ti in kan hmu ani lali suan hnen thleng tur hian mitui hal ni angaya mitui hal te chu anin ngai tom thina in ngai tom lali suwa mo tu apiang ten lali suwa panin chandam na an lo chang thin ani chu wangin Pathian in adu apiang te tana chandam na min buat sai sakhi hnol tu nilova dong tu kan ni hi apoi mo tak zetani chandam na hi kan la chang lo ani chuan chandam na chang tura kan nun kan buat sai atul hle ome thupui then li na tan chuan Pathian hmangaihna in kan nuna na atho dan tin kan da vele a
Pathian Hmangaihna in kan nuna na atho dan hi thupui then te chili in kan da chuak vele a pakhat na chuan Pathian Hmangaihna chu kan chana ngai ti in kan da ani ama sa in Pathian Hmangaihna chu nun chung ril lama kan chan masak angai ni Pathian Hmangaihna in mihring min ti danglam emo min thak danglam don chuan benga hriata ril ruwa hriat thiam chaw tok lova Pathian tharau thiang lim na tho kan mamo masa ani Pathian Hmangaihna hi thuak hriata hria in asoi vulve chu thei mai thei nima sela kan nun min soi danglam dor tur ero chuan Pathian Hmangaihna chu tharau thiang limin keima nia min chantira min ti nun sak kan ngai ni rombunga changa na chuan ten tharau thiang lim kan hne min pe khan Pathian Hmangaihna chu kan thinlunga a lei to awangin beiseina chuan ati mual pholova ti kan hmua Pathian Hmangaihna hi achana kan chan apoimo hle maya kan Bible changin a tan lan dana chuan Pathian Hmangaihna chu tharau thiang lim zara kan thinlunga kan nei apoimo hle ome Pathian Hmangaihna chang tur chuan a tharau thiang lim chang tu kan ni angaya a tharau thiang lim chang tu kan ni na tur chuan lali suaring tu kan ni masak angai ni ti chuan lali suaring tu kan ni chuan lalpan kan thinlunga a Hmangaihna chu min le sakin Pathian Hmangaihna chuan kan thinlunga bu a khuar tlat don ani avaru puyem tirau lalpa chu fakin omro se panina chuan Pathian Hmangaihna chuan hruailu kan ngai ti hi ani Pathian Hmangaihna chuan lang thei lama lan chua a phut tlat ani Thessalonica thon ni bungthum changli tanga changa na chuan ti hian kan hmu a thu kan pe ka piang cheu kha in zom thina in la zom le zel po lalpa chuan kan ring cheu ani tin lalpa chuan in thinlung ta chu Pathian Hmangaihna le Krista chelna chuan hruailu ro se ti in kan hmu ani lali suwa chuan mi in mi hmangai chuan ka thupek te azomang atia helai chang thua po hian thupek zom le Hmangaihna le chelna hi a in zom tlatani changli na hian Thessalonica khuami te hian pola thupek an zom zel thu kan hmu a tin anom lo hnuwa po an zom zel an rin thu pola hian asoi chua kani an zom zel theina turin pola chuan Thessalonica khuami te hi Pathian Hmangaihna hruailuan om theina turin lalpa hmingin malasom ni in alang ani Pathian Hmangaihna chu tharau thiang lim zara kan thinlunga pek kan ni to a chu kan thinlunga min pek chu kan mana lang thei lama kan tar lan theina tur chuan Pathian thu oi na nuna ring tu te chu kan lu zel apoi mo hleo me ring tu te hi chung ril nun chau ni lo pon lam lang thei nun lama po Pathian Hmangaihna lan chua tira Pathian thu oi na nuna lu zel tur chuan lalpan thu oi na nun Pathian Hmangaihna nuna min hruai lu fo kan mamo em ani hei takhi Pathian thu atanga mal som na thu kan mu thei ani boka chu wangin ring tu ten trong trai na hla po I mang fo teng utiin kan in som du ani te chuan thu pui than toy pathum na chuan Pathian Hmangaihna chuan min vong thathin tin kan da vele a Pathian Hmangaihna in min von that na tur chuan Pathian Hmangaihna manga atul huna pianga kan in von that fo poimo me Zuda chang som ni pakhat na chuan ti hian kan hmu a chatuan nun na nei tir na khop kan lalpa Isua Krista khongaihna chu ngak chungin Pathian Hmangaihna chuan in vong tharau ti in kan hmu ani helai thu atang hian Pathian Hmangaihna thu Pathian in afapamal nei chun Krista min pek na te Krista kan ta na aron in pek na te ai ngai tlom na le am Hmangaihna ro pui tak le hlu tak te thu thung thar chau ni lo thu thung lui lama lalpa chanchin ziana te hi kan thinlunga kan ti thar fo apoimo ani Pathian ina achan dam na min chantir dan te min chan dam dan te misual bo nu thiam min chantir dan te min ron zon chu dan te kan laka angil nei na azangai na akhongai na satak alantir dan te amal som na adu sakna le aen kol na kan chante hi hrachuak fo tura tran kan lak atul fo ome lalpan min Hmangaihna hi kan theng hil mai chuan
chapo kan lo nai fawang ti alom hle ani chuwangin heng Pathian Hmangaihna keimania kan hriat fia sa te panghian kanin fui tharfo turani khovela kanom chung chuan min elrel tu te mo min elo tu te mo min nar tu ten chang fo mai thei tin ril rulama po sual le ram huai ten na thokin min bum tumin thil theng mang te mo dot mang te mo in Pathian in min Hmangaihna hi min rin hlel ti ran tum chang fo mai thei o me pian thar na kan chan to hnuwa po ke hi Pathian in min Hmangai ve tak taka ngem le ti in ngai to na lo kal chang po fo mai thei heng huna hian Pathian thu manga kan ril ru le thinlung chu kan thunun tlat te po angai nge yang kan soi to ang khan mi then khat chuan hreom na an chunga alo thlen hian an zam mai thina Pathian Hmangaihna te hi an rin hel chang fo mai thei o me nima sela Pathian in min Hmangai le Hmangai lo hi he khovela thil thenga hian a in ngat lovani kan than na turin ko ngeng kimin min tho sak thin ti hi thudik tak zok chu ani he thua hian kan in nga tlat fo poimo me Pathian chuan min Hmangaihna awanga athil tum lian tak chu ring tu te tan chuan chatuan nun na min pek le atop thenga rinom taka chatuan nun na chang ngei tur le Krista an na konga min kai hruai hi ani tlat ani chuwangin hrom na emo lom na emo kan nuna kan lo tong ani po in lalpa lom zel turin kan ril ru te kan siam thar fo poimo me Pathian Hmangaihna chuan min vong that he ni ti hria in von that nan I mang tlatang Pathian rem ti na hnuaya he khovel hreom na te awang hian chatuana tan lukhong lian takle lomandon tu ro pui takan khol khomani ti hria chel takle hoi sen takin lalpa du dana nungin ama Hmangai tlat hi thang zelang ti chuan thu pui then top na beratan chuan Pathian Hmangaihna chu min then ve ngai lo tur chatuan dai Hmangaihna ani ti in kan da Jeremia bung som thum pakhat chang thum na chuan mana kan hne na lalpa lo lang chuan heti hianati ani Hmangai top lovin ka Hmangai che chuwangin lainat na in ka hroi ho che ti in kan mu tin rombung ria chang som thum pangana tanga som thum pakwana chuan ti hian kan mu boka Krista Hmangaihna ta chu tu in nge min thenang hreom nai na mo lungai nai na mo ti du da nai na mo tra mi na mo sarwak nai na mo hlaom nai na mo khan dai na mo min thenang em ni nangma awangin ni lengin tha in kanom thin beram tal tur te anga ngai kan ni ti ziak ang khan then su chung zong zunga chuan ro pui taka ngam tu kan ni thi na te nun na te van tir ko te lal na te thilom sa te thilolom tur te thil ti theina te san na te thuk na te thil siam dang reng te po in kan lalpa Krista Yesu Pathian Hmangaihna ta chu min then theilawang ti dik takin kan hresi ti in kan mu Pathian min Hmangaihna hi pola hian awahan hra chiang te lul em tiro pola hian a hun lai hian hreom na satak apal tlang ani ti ale khathon sang atang ti hian kan hra thei me Pathian tan na sataka thanem ngain chanchin tha a hril na konga le a ko hran phun te a chom na le angai sak na lama dodal na le ti du da na sang atok fo thina ni ti kan hra theu me ale khathona la nang hian hreom na te lungai na te poin atlak buak ve fo ni na langa tin chu chau ni lovin Krista awanga ti du dana te choi tur nei lo chang te Krista awanga sarua ka chang te anun na ta na hlo khop aton chang te ama khan dai manga anti thai chang te ni na langa nima sela pola chuan a hriom tor zong te khian Krista Hmangaihna ata chu an then zo lo ani ti atilanga pola chuan khang hriom na te khan Krista Hmangaihna ata a then theilo thu chiang takin atar langani pola chuan hriom na ator zonga khan Pathian Hmangaihna chuan ati chakin chel taka tuar thei turin atran pui thin ni na langani tin he khovela a hriom na te chau ni lovin thil dang sang pola na chunga ron tarlan thina te nun na te vantir ko te
lal na te thilom sa te thil lo lom tur te thil ti thein na te san na te thuk na te thil siam dang reng te po in Krista Isu Pathian Hmangaihna ta chu a then thailo tur thu chiang takin atar lang ani aro pui hle in ka hria lalpa chu fakinom ro se ti chuan atop na tan chuan idin mun chu engang din mun po ni sela engang din muna po ding la Pathian Hmangaihna chuan a thlir reng che a I that na tur le a Hmangaihna I dona I chan le theina turin lalpa chuan a som reng che ani ti ka soidu ani ti chuan Pathian Hmangaihna chungchang hun toy te chunga kimlo taka kan hanzir tak te kha kan thinlunga Pathian Hmangaihna ti che tu lo ni sela Hmangaihna kong zo a midang tenun hrathiama pompui thiam tur le Pathian Hmangaihna in kan thinlung a chun enzel theinan Pathian Hmangai tura tran kan lak thar fo poimo me ko ran hoten Pathian hian Hmangai top lovin min Hmangai ni ti ringtlat zelila Pathian Hmangaihna min phuar khom zel ro se a Hmangaihna chuan in ngata in vong tha a chel taka lalpa local le ma chu ama tok tura in peya ama Hmangai tlat kan than zel theina turin lalpa na thu kan ti rik tak te kan zawai tan mal min som sak theu ro se amen